gilit thing nai channel lo thia thin tu te che bai ule kan kal ti che thei thil sang sang hi a oma mi zop ti ji nga hianin hemi kal da na nei hi rin dai kan tam hle maya kal la chiat to chuanin a en kol te hau tak em a kala chiat chuanin dialysis ti te nga ya kal thak ta po ngai thina dam doi manga ti dam thelo ta po ne thine ni mi zo ji nga ta pen kal chiai kan tam em maya tuna kal ti che thei emo kal ti chei enge chance thei na kal chiat thei na chance ti sal thei te tiang te kha han soi tiang ama sabera chuan chi ei tam he hian chi ei tam hian kal ati che theya atlang puin WHO hianin 2.3 gram chi hi kan tak samamo to kan yin ti a chi hi kan tak samamo ni ma sela kan ei tam chuanin kal chiat ate ka thlen the ni chuan 2.3 gram kan ti hi hemi thir fian te khat ni an chu ti la tlak pui thu in kan tak samamo ai tam chi hi kan la lu te vek lina lang chuanin chini hemi thil thum chini artificial sugar ti la thing pui thum te chang thum jalebi rosgolla tiang kan tiang te tiang ei tam hianin kal ati che theya tin thum rawa rawa chuanin ane chu la kan lak lu thei thum ser thum la pui thei tiang bal hla te tiang te chu poilo ani chuan sa ei tam sa hi protein kan lak lu na ani a ima sala kan ei tam mutuk khanin taksa acidity pH acidity a siam theya kan ei tam mutuk chuanin kal chiat ta po ka thlen the ani chimia vi in ven nan chuanin thaya hianin protein pai te om ve a abi takin hemi bekang te hian protein a pai tha a bean te le be ang chi te yang te kha ek tam tha a chuan in soi zoi tha kan ti a ima sela in soi zoi na sat le lu tukhi kalta na thalo ni in khwa lum phe chuanin ka in soi zoi na sat chuanin thana te tuiri a chuak tama kha khanin dehydration tuiri tlak chamna te siam theya in kan taksa ka in soi zoi satu tuk chuan kan taksa protein te ke chi a ka ka thisena kalin kal a thlenga kal function kal na tho te po kha ati boi thei ani in na chhok na kan hrianga bi takin NSAID non steroidal anti inflammatory drugs kan ti paracetamol ang chi te yang sang sang te hianin kan thisen an kan kala thisen kal te kha ti tlem theya in yang phep tiang ba ka hianin dam doi kan ti mai met kan ti te heroin kan ti te spasmopoxivin kan ti tiang dam doi fang fang te hian kal ati che theya la chhona kan e ni pon doctor te rona e chin tok hriat thin hriat a poimo hle ani in zun kan zuna chhuwa in kan ip thin tur ani lo ni zuna chhuwa kan ip reng thin hianin hemi azun kongat nai thena chance a oma in hydronephrosis an tia kalvuk thena chance oma heng hianin kal chiat thena chance kha ati sang ani chu wangin kan zuna chhuwa chuan ip lovin zungvat thinila kha kha apoimo ani chuan zun kongat nai kan ti hei mi so jing apokan tam le a zun kongat nai kan nei chuanin in enkolvat thin tur ani zun kongat nai lo chuan kan enkol that lo chuan kal te po khoi theya pyelonephritis an ti a kal chiat na te po thleng theya in kan enkol that poimo ani ti sen sang enkol lo hei po hi kal chiat ta thlen tu pakhat ani a ti sen sang kan nei hianin kan kal a chedon ti na chu ni chuang lo ni ma sela dam doi te kan ei that lo wa kan control lo chuanin hemi thi sen zam te tak kala thi sen zam te tak te tiang nephron tiang te pok a khati chia a kal chia ta thlen mai the ni zun thlum na en kol lo mi zun thlum nei wangin a kala chia ti na ani lo ni ma sela zun thum na en kol lo hi kal chia ta thlen tu tam berani tila ka sui so lo wang
chu wangin zun thlum kan nei ni chuanin kan blood sugar level te control that apoi mo le tin taksa che thlem lu tuk khi apoi boka om ol ei tui kan taksa hi pathian hianin om mai tur le mua e tup turin min siam lawa che turin min siam ani chu wangin kalchhe ta pumpel kan pumpel theinan in soi soi te kan pe lo ni pon che tam te na tho tam te tiang kha an mamo ani in soda cold drinks kan ti in tam le in na sathian in kalchiat na athen ve thei hetiang cold drinks kan ti le soda drinks kan ti ati hianin chini tama in phosphatic acid te oma he kan in tam hianin kal ati che thei bokani in processed food ti maila tina pek ang chi te le emi carbohydrates thit film an ti a tiang te le ultra processed foods te an ti le a hetianga te hian enge preservative te an te la additives an ti te chi te tama ajino te an te la hang te khanin ati tui ani ma sela khang khat tui ma sela taksata la thalawa tin kal na tho te po kha ati che thei ani in thut na nga ya thut reng hianin kal chiat thena chance kha ti sang boka hei hi ati ai ven dan chu office a thok ta pok an ni mai thei chu wangin ni lek ta pon office do kana kan thu thlenga kan thu ni theya achanga han thoa tianga exor anzik marvel te tian te kamin pui theya tin tui te po in tam ila kan do kana hian tui hi in chopila tlema te kha in ze in theila thani chuan tui in tam ma tha kan ti a hei chu chiang sa renga tui in tam mutuk kha athale chuang lawa in tui in tle mutuk kha athalo boka emi kan taksa a kala electrolytes kha a balance kha ti buaya kha din kal chiat na athen thei boka tumi le lo le chuan mezial zuk na sat hianin emi kan kala thi sen lut tur hi ati tlema tin kal hian bp sang te asiama endothelial cells an ti a kan taksa ti mur te po ti chia a yang zong hian kal chiat na te po thlen the ni in mutlem than lutuk mut kham lo tu kan om reng hianin kal chiat na thlen the boka tan chu mut hianin hemi kan kal tha tho hi athununa kan taksa tui ril omzat tu te po hi athununa in kan hormone abik takin kala hormone anti angiotensin te atiang te kha athununa in kan muthil hianin lai hianin kan bp te poi tlemina diam thina kan mut that lo chuanin kal chiat the da chance kha kan nei boka atlang puin ni kata daka ru ka tanga daka riat mut ram athani zu in na sat po hi kal chiat a thlen tu pakhat ani a zu hianin emi tuiril tlak chamna siama tuiril tlak chamna hianin kal chiat na thlen thei zu hian bp sang a siam theya bp sang chon kal ati thei boka zu wangin thin a che theya kami thin na tho chia khanin kal ta po kha effect le zel theni caffeine tamna thil eile in tam caffeine tamna chu hemi coffee ate dark chocolate kan ti ate hemi coke kan ti ate hianin atama tin heng ba ka tun la ya energy drinks kan ti a heng ate point caffeine til na hi atam maya heng hi in film khuranga ya in tam lo chuan a poi than lo ni ma sela kan in tam kha ni na poi ani hemi caffeine hi in tam chuanin zun te po ati tama zuna tam chuanin kan zuna khanin hemi electrolytes kan ti te ya chuak tama khang te khanin kal chiat na a thlen thei ani khang te kha chin chi ila tin kal hi a chiat hianin a tran tira chuanin taksa hianin alang mai lawa hei wang hianin silent killer te po an ti ani in kal alo na sat to chuanin taksa lo lang chuaka chumi ma chuanin enge warning sign te po kha aum ve a hengi chin chi ila kal chetur in tan na te han soi ila
ให้มีกุดเละเกเดปออโลวงชีนะให้เตกุตันเมตปนขวดเทนี่วันลวกชวกเตลวกเตอมเทียอินตักสัตว์งวยนัตปอเงี้ยเตียงขาอมเทียอินตักษาเอริทรโพยตินอโลเตลมจวนินที่เซนอโลเตลมาที่เซนเตลมให้มีนัดนะอันนี้มีอากันติดปอฮีอัดเทมเทนี่จวนที่โรลคำเทมทูมเละนาเละที่โรลพูดเตอมเทียอินวุ้นทักเนียวเนียวตะปอมเทยจะไอตุยโลนัตะปออัดเทนเทียมุทิลทัดทิโลนัตะปอมเทียอินไงตัวนั้นฟิล์มโลให้มีริลรูซอร์บิงเทโลคอนเซนเทรตเทโลเตไวรัวยาอมนัตเตอินอมเทียอินกงนาตะปอมเทียจุนตะปอป้าไงอายตัมเทนี่ข้างเตข้าคัลเชตูร์เงี้ยอินตันเตียชินเชนัตเตียนี่ข้างซงกันในขานไอเกงโมเบอร์กันในขานกันกัลเชียตินจูนิโลวาบาเซกาข้าwarning sign อันนี้ขัดเตียนตะกันในนี่จวนอินเอ็นตีรวัตอัฐาอังอินกันกัลเวงหิมตูรินข้ากัลเชียเทนเทเดกันสวยปอยโมเบอร์จูเงี้ยกันนุนพุงอุลุปอยโมนี่จีเอเทมเตทุ่มเอเทมเตจานมุดชัดไม่เจอจุกเตไม่มาจุกโลจุกอินโลเตก็เดียที่สังค่ะกันนุนพุงอุลุกอิละนุนพุงที่เซลตักอินนุงอิละกัลเชียนั่นแต่พอค่ะกันปุ่มเปิลเทย์ตัวนี้ข้างค่ะกัลติเสเทย์ที่สังกันสวยเทย์จุดนี้เตะเส